ka pasal du tak Pastor PL Thlenga chuan hun lo takin min lo muthil santa hi kan tuar ema Chutih rual chuan a rawngbawlna hi heti maya tawp turin kan phal lawa Theihtawp chu in kan chhunzawm zel don ani Chutiang kan chhunzawmna tur zinga pakhat chu Pathianin a ko rawngbawltute zirna thuk zawka zir thei tura Theihtawp puih hi ani ka pasal Pastor PL Thlenga khan har satakin le kha zira sponsor mumal nei lo le rethei taka pathian thuzir chhuah kha ani a chumi awang chuan pathian thuzir lai te po a thei ang tok tokin sum le pai lama a puih thin ani rawngbawltute zirna lama an ma son hi angai poimo em zinga mi ani a duhthusam pakhat chu ama anga mi har sa le rawngbawlna lama tuimi pathian thuzir du te sponsor hi ani he duhthusam tihhlawhtlin nan hian PL Thlenga Scholarship Foundation din ani a he foundation hian pathian thuzir du tan full scholarship apechuak don ani pathian ko na donga pathian thuzir du tan dilna kan honga kumsang ni somni paruk atan chuan MR Religion Spicer Adventist University a zir du tan big dilna hi thei ani he scholarship hian school tuition fee cafeteria le hostel fees baka zirna sen so le thatin pocket money po a huam vek dona pathian thuzir lai ten sum le pai lama har salutuk lo le thataka anzirna anzir thei hi PL Thlenga Scholarship Foundation in adu le atum ber chu ani